COVID vaccine na to ta na certificate download dan browser a pokan kalanga ai browser kan kala ta hianin link ka selfregistration.go.in.government.in te han kan lutanga chuan ta hian kan phone number kan chunga kan chut zo get OTP ti kan click ang ti chuan kan phone number chut lo khan OTP lo thleng dona number paruk vela lo thleng dona ni chu ta hian kan chhlu tanga verify and proceed ta hian kan kal leng hei lo thleng ta a kan OTP number chu khuki ni chuan kan copy anga message sami po kha va copy zok thai ni khatiang kher lo po khan ti chuan number kan chhlu ta verify and proceed a kan lu ta ti chuan hei hi vaccine ta noi ber hi certificate ti kan download ang kan click a certificate ti hian ti chuan hei lo om ta chuan hei hi download ti hian kan click anga chuan lo download zo to ta a hei lai hi lo om ta a hei hi ni ta ni ti chuan kha kan memory chung kha rom to mai do ni kha zong kha ni e